nan pakhat hi a local phaya a hming chu Sicilia nia chutia local phairai chuan apa mawko chu localin a lo chelh beta enthil nge moi ti le han ti chuan helai hmuna hian nanangin hnai thoka masamin ngai to lo hle mai ke pa hi gol traming ka ti tre pani hi poisa men pe ha a han ti chuan i poisa songjong chu zu le trak sai phang zo to niang chu an lo tia poisa ka nei bik lo an ti chuan a thina rim khop mai amaya chuan a kon beng hal to thok maya a ngonga chuan a kon rek zui to boka ti chuan la Sicilia chu a hlau thong to khop mai apa chuan nang hi ka fanui nia nun na petu chepo ke ma hi kani chu ti chung chuan milan nil nga mangmo tin a vau beta chutia ma ang ta kaum lai chuan phone call lo ya apa chuan phone call chuan han ngai sakta phone atang chuan ifanu chu la thiang lim mo hantia ifanu chu la thiang lim ani chuan tuna tang ani thoma dilam na hun an ran dona chuta chuan lo kengla ti chuan kan ngai tu don nia lo ti de rang mai ka fanu chu chuan na nia tu man lo khoi ngai lo in du to sam za na niang ti na suita ni ti chuan a fanu hena chuan a vale le a tuna tang ani ngai lo te lo le le nga chumi tan chu ni lo in bua se don nia atita ole biakin chung lampang alo langa Sicilia chu pathian hena chuan a tung traya khongai takin kapa mi sual takla ka tang hian chan him turin ka dil se ni tin alo tung trai ngong khop mai chutilai chuan biakin a chuan mi sual pakhat niom tak mai hi on luta aming chu Alessio Vitali ani chupa chu on kal phei zelin Sicilia tung trai na zona chun on kala aka chu on hupa silai chuan a tin tamai beng cheng siam me song che i awe chon ka kap hlum hal don che nia a kon tita lao tak chuan Sicilia chu a kon ding chuaka ti chuan Alessio chu a han ena a pum chu a lo hliam na sokhop mai chu ta le i pum kha a thina sol tu ni kha an tia ti chuan a puan war chu han pot thlega a pum thilai chu a han nema ti hian lo mo damdoi ka valange an tia chuta Alessio chuan thi i lau lo vem nia an ti chuan lawe ma se ka thi don tho tho ni chuan mang ang taka au chiam chiam mai chuan midang trampui chunga thi ka thlang zo ani atita chuti adam doi ten hei zo ton ho chuan Alessio chuan i thil ti hi kha chiang lo ni midik lo tak i trampui ani chu chuna ki nei la khedon an ti chuan ka khwelom Mr. Vitali ka khwe chelom Sicilia muna mi te chuan tungai ni ti hi an khwevek lom an ti chuan Alessio Vitali chuan ani chuan en wange heting hemin trampuya ati kampathian chuan mi zong hi chan him theilo anei lova chu wang chuan ke pon mi zong hi en phong lovin ka trampuya ngai lom tin a soita ni chu thu a sei zo ton hu chuan Alessio Vitali chu angoi de wang maya heti la hian pon lama chuan Alessio Vitali naute ho chu an lo thleng ve ta thap maya ti chuan ka tong chuan kon chuakin bekin chung lama chuan an kon luta boss poi kan til tuk kan kon tlai deuh hlekani a han tia anin thiam lo khop mai in tlai lo ve a hun taka in lo thleng zo ani ye ati chuan thuen nu tungei ming le an tia sister Sicilia kani ye an ti chuan uluk deuh chuan han ena voina tong chuan sister Sicilia ni lavin Sicilia ini to zogang an tia a thuak lai chu an pot naya ka thu soi chu do phang don nia tin a thui chu a po thlak sak ta dai mai ti chuan le anaute ho nena chuan kalin pon lama chuan an chuak ta ne Sicilia chuan an chua pa chuan lalpan ngai tam cheu go se tin an tung trai zuya chuta helaya Vitali now hian sonan so kan ching fel don lovem nia an ti chuan kan tam mi hlom ani leinem ama sun ven hima mamo zo lom tin pon lama chuan an chuak ta ni ole na kina chuan Sicilia chu veranda hian a kon kal pheya ati tur pa ngai ti tur kan kon kal pheya chu vele Vitali chu kon lang ta thut mai amma zo na chu na kon ding thuta an hanin suwa an hanin entawang maya chuta Vitali chuan iwa man mo ve a
nghe nia kalau lan le hun hi lo ngak lel to em nia an ti chuan Mr. Vitali thai ta vino mangche kan om na mun hi biakin ani hi chulawa helai hmuna hian mi khual gon kalri ngot phal ni reinem phalna lak phat lo chuan a han tia ma se Vitali chuan a kon om na ya he Cecily mun chunga hi chuan kal thei lo na eng mak ani reinem helai hmuna po hian ka du chuang ka kal thei lom ati chu vele an sister pakhat chu ong kalin Cecilia confession room vati fai gole ani ka chu ke manglo boi pui menge ati ole sister tin Cecilia po chu akal san vele tamaya ti chuan confession room chu avati fai te zo ani chutia ati fai mal mal lai chuan Vitali kha kon lu da ta sister Cecilia ka sual lo puan ve ka duwa anti chuan hi chu father ka ni lova father ne na chu sual chu puan thei min kha thiam ro tem pon a chuan tuma ma se kong ka chu alo in kal tlat mai pon lama chuan Vitali nau chuan kong ka chu alo dang tlat alo nia a chuak thei ta hau lo maya chuta Vitali chuan in dan chu ka hrialom ma se in dan ang nilewin ka dan ang zo khang kanom ngai don ani ka sual puan ngai thak mai ngai don ani atita Cecilia po chu a thu ve ta mai buka nimina karin tona tong khan nang hi ka suang to na iom tatlat maya meeting kan nei lai te mi kan tha lai te kem bol lai te pon an ti chuan moi te chu chu sual puan na pon ni lo chu an lo tia sual puan na te chu kan ngai to na sual zong zong sei chuan na te pon ni lom ni chu wang chuan nang hi ka tan chuan sual ni tlat ka puan chuwa ve ka ngai ni a ron ti ta khong ai takin ka thu sei chu lo ngai tha zel phot mai te kan hanin puang zelange an tia i ku zung tang te kha ka suang tu na o ma ka pum dam doi noya ka taksa i han khoi lai te kha he biakina tui thiang lema imbualang main kai ngai ni i ngong no tak mai te i tong trai la ya i moi phun te khang te khan ka suang tu na alu akhata i moi te kha fo ka cha em maya i ngong te kha han se a han fo ko ka cha ka ni han ti chuan du tok te chu tiang chu sual puan na ni ngai lo in thlem na zo ka ni han ti chuan Vitali chu a kon chuaka te chuan Cecilia om na rom zo ka chuan a kon lut ve ta Cecilia chu hau thong to khop mai chu ta a han chel beta amal zon vela chuan a kon thut na ya chu ta le uluk to vin lo an ro in thlem na chu hetiang zo khini ye ti na muya chuan adu lo chung chu an fop lui ta Cecilia chuan tal via wa ma se atal nei thelo chu ta le sister pakhat hello kalin confession room ma thom om su uluk de vin lo ngai tha mak ati vio mai Vitali la chuan Cecilia chu adu lo chung a fop lui zel maya a to pa to ba chuan Cecilia chuan Vitali moi chu a se sakta a se thi nge nge ma se Vitali chuan nga tan bak mangai lo a lom ta phian zo ka sister Cecilia mang tha phot le zanina tan chuan khami chin kha du tok phot mayang chuan ni danga alo le le ton nia tin pol lama chuan a chua san ta ni Cecilia po chu pol lama chuan kon chuak ve a thil ton chuan in thiam lo na tam taka pe lalpa nilo tin an tong twa chu tan ho tu nu khalo kalin Cecilia i thamo a ron tia te chuan mun pakhata hian an in kom do na ka fanu ka ngai to khop mai che kha pai na a en dan che kha dik lo ni si halin begam no a en ang mai hian a en chen hin ka khia ani la ha kan dang ne thei bok si lawa chu wang chuan en ting nge mo kan ti ta kang le an ti ya chu ta Cecilia chuan ka tet la ya ka pa in min khal lai khan nang hian helai muna he min khroya min en kola min veng hi mani kha tin Cecilia chuan a tet lai chan chin chu han soya a tet lai chuan apa hian pon lama an lo nok chuak nok maya apa khong ai takin min ngai dom ro ni sual hna min khal su cho te ka chu manga in te pokati fainga in su te pokati thenia i du piang ka tiang khong ai takin min khal su tin alo awa ma se mi sual ho hian hoi mo lo ko tin an pom sana wena tang chuan i patia ta tu hi ni to kan manga i via mong che an lo tia Cecilia la lo dok chu
ba mình nói trồng bụi tệ anh tía mà sẽ ba chuẩn bồi xả cho đầu chiếu một mày chú ta lại lại ba hiền rồi cái họ tiếng khó lại cho nên nô ca hệ tí lại tại khiên sister còn tuấn trồng bụi tu khác còn cái là hey những cái tiếng hết tiếng khen tía nô bằng trồng bụi ngay khát tiếng cái tiếng khát này nèm tiếng là của ta trong chuẩn còn chút sắc ta chú hay lại muốn áo trần đá này chú ta lại ăn hôi tụi nô hiền khá mình nia nóng mà trồng bụi tu chứ khá kiếm mà cái này nèm và thiên này nó trồng bụi chơi này ăn thì nia suy được chưa chú vàng tắc chuẩn cái nông dung cái bát thiên tan cái bệt hoa cái phát sản thay đâu bát thiên mệt mua thiếu sual cái thay đâu này thì chuan he Sicily năm môn biết lâu cả son nó chăm encol năm môn tị cái lâu khía chú mình môn encol thuộc chuan cái vác cái khía mày nghe ăn thì cái phần nào khơi môn à bộ cái la bát thiên này nó bụi dễ nặng dễ idu thằng ăn chuan nhiều xe tiền hắn suy ta này hệ thì lại hiện Vitaly năm môn lắm bằng lâu lăng Vitaly bỏ cho tôi lâu chén thì chọn tôi trong còn chua kiến còn hình hạt hoa chú về lại nào tới hồi chú gắng tại cái còn làm ta boss sister Cecilia ha bố thắt cái một số tờ đâu nó còn gì chú về lại còn con này tôi nói hiện Cecilia muốn khá và giống nó lại anh in xuống giống lại chú là những phát chuan lấy nuôi năm muốn bỏ lại đã có phần hàng chiều in một má trên giống tôi này giờ nên khoa thêm má ngày in Cecilia chú cái này là in còn khuấy tôi này in còn khuấy đâu để chuan in thản in lại in ngay đó nè tiền là sợi ta yes boss tiền Cecilia giống tôi chuan ăn chuộc lại ta này thì lại hiện Cecilia muốn biết đâu nó chăm en con này nãy chuan lâu omin chú ta chuan bát thiên hay nãy lâu trong trai một mày nó bằng hậu chú ăn lâu cal đầm mày sister Cecilia nó chăm en con này hiếm bồi xả nó còn đến đây lâu này chuan bồi xả cái này to suy đâu va chú vàng chuan khá cái ngay đó năn tía đi kem còn tía sister Cecilia chuan lúc ngay mà chú bát thiên hay nãy cái trong trai lòng bát thiên chuan còn trong trai nó chú chang em mang thì cái chiang này han thì chia chú khó na lâu rồi thì chuan lại chú đây muốn là chuan khó na chú còn chú mà đồ cá ăn thiếu đã tới bao chú chém được tới sung mày khó na logo in ta cái hẳn một chuan Vitaly te Paul khan ni ti hết thiểm ta lâu ông ấy in khó na trong chuan Mr. Vitaly chú còn chụp từ gian mày đây Cecilia hẳn một chuan và pan này ngal ta vắt mày muốn lát cái làm bữa một ngón thì mà sẽ cái là cái trong cái chuan này làm bữa thật tất thầy đâu vòng hay là muốn này lâu bị gục khiên ít bát thiên chuan này về hiểm thấy chỉ những ngắm một này lẽ anh thì chú ta gắng tại cái nô bằng hậu chú Cecilia cho nàng của kho mà nô bằng hậu chuan hắn lao khóc mày chú ta lẽ Vitaly cho hắn hơi quên về là cái lâu khía đàn chuan hay là muốn hi vì sao lâu vangin khá mấy tuổi nên hắn lâu suy chú vàng chuan nên hết thì hiện thì tiền ít trong trai nó hiện gì lâu thì được rồi chú vàng chuan mà còn tính tới rồi con ý tôi nói hiện mình phô là để chuan hay hàng nô bằng hậu en con là tuổi mặc tôi đuổi khát các bên đòn trên nhà tiền suy ta Cecilia chuan Mr. Vitaly mặc tôi đuổi khát chú tóc rối lên em hàng nô bằng thế hiện tuổi mấy bà cả đầm đồi anh en con là tuổi tê tin lệ khan gì nó tuổi tê mà mua chú vàng chuan mặc tôi đuổi khát này là vin mặc tôi đuổi ngã tal mình bẹt lão chuan cái cảm thấy là vàng anh tía Vitaly chuan chú tiền cái nhìn rem xiêm bụi na này tiếng lâu cái này nè anh ấy lâu lệ các bác sĩ đuổi này chuan không ấy tất kiến tía mình nghe ngay nàng chú anh tía ole không ấy tất kiến tía ta cảm mình nó suy này nè anh tía chuan Mr. Vitaly không ấy tất kiến tía ta này lâu về Vitaly này lâu vin cảm mình mà sử dụng khăn mình cầu được chơi anh tía ole Alexio tía ta chú tia hắn suy ta cả chuan Mr. Vitaly cho nó mùi chuan phốp ta thốt maya chú ta áo chú hắn kova mặc ta đuôi ngã chẹt chú hắn beta khá lẽ với nó trong chuan hay là muốn anh cô tu lại trong bụi tu hi cái này tóm mày chú tiền bồi sa cho beta này chú ta hắn ngồi đâu ta ít phát hiện cho nó trong bụi thấy xí đầu chưa
ke ma zo kan ka champui ta chania chu wang chu ni pathian hena tong trai to lovin kan hena tong trai zok la a chana chi mu ma zo gang chuan hun ka pe chiang i lo ngai to don nia lo ko le tuna chuan sen angelo mana kan kalangai tlat anti chuan ni lo khuya ma ka kal thailo antia Cecilia ka sei chiang veo ten ka khia helai muna hian heng no pang ho hi ka champui theya ma se ka champui du lo ni chuan ka ti hlum vek thei tho ania khoi ma zo zo ka ti the nia chu chi du than na in hadat nia atita chutia a han vo ti ti ta ka chuan Cecilia po chuan Mr. Vitali chu azui ve ta ngot mai ni chulai muna tong kal ma do chuan biakina chuan Cecilia chu vakala Vitali hena chuan ka thui kha min pelet le laga du ni ati a chan chu kha thui kha pathian hena ka in tuyam na nia ka in tiam na lan tir na nia ka nun zong zong pathian hena ka hlan to ni ti lan tir na ni wangin min pelet le laga du ni han ti chuan ani chuan he thui hi pathian nen inin nei zum bun ang deu ni mo tin chu cross chu han met deuh wang wanga chu tiang ani chuan ka pelet lo mai ang che adita enga han ti chuan a chan chu nang hi pathian nen ni lovin ke ma nen kanin nei zo do na ni adita I a de wen mo ni le ke chu pathian tan kan ka hlan to lom an ti po chuan Vitali chu a gon kal na ya nai deuh se sata chuan a gon ena ani chuan a poi khop mai pathian hnen atangin nang hi kala khan cheng ai don ani chu atita ti chuan a thui mang chuan a ko te chu phela han tuma Cecilia chu hlau lu tok chu a mi ti gon tla zoi zoi chet lak vak ngai na khweta lo chu ta le Alessio Vitali la chuan he tianga kala ka tanga in thu pitum po le bel chen che ka chak tel tela chu wang chuan tang buai lo me ro ti na ngonga chuan an fop ta chu ti lai tak chuan biakin chunga chuan mi pakhata on lota Vitali khem huna ikal do ne tin silai chuan kon ka chu tum ta chu vele rang takin Vitali chuan Cecilia chu an pot son vata a pistol chu phawin an met puak ngal ta thak mai ti chuan helai lo tlam pa hi a ka fu da pop maya he pa hin on kap let ve bok tak nangin ma se a ka fu lova am pia de vok khwa sa I suan kheng bet lai lem zo chu ka fu ni ti chuan Vitali chuan chu pa chu a kap thu ta der mai an nung lama khwa sa I suan kheng bet lai lim po chu atla ke da ta chuai maya chu ta le I pathian chu ti khana bo ta e non zui thei tong chu tong ti na han soi zuya chu vela anau te ho kha an lo thleng ta thap thap mai boss mogeti pol ho chu a thei dan dan in kan ti hlum deuh vek towa mi nga mo za chu an tlan che to ni a han ti chuan thian phu ni zui ola a thei thei chu that vek ang cheu ti chuan Sisilai hi lo veng ola ka hovin kan kalang atita pon lama chuan an chuak ta vek maya Sisilai chuan chu milim thake dau chuai mai chu han lak pa chuan he ka pathian lim hi chu a chian mai theya ma se ka rin ne ro chu ti che thei don chuang lo ti na soi ni ole Sisilai chu zana thamuang taka amo thil lai chuan a gon ha chuaka mai al gon sen zoi mai chu han muta kan om nen chu kang ane mo an ti vele Mr. Vitali now te ho chun kon tlan lut ngala helai mun atong hen kan foi chu angal wat chengai a han tia ma se Cecilia chuan ni lo ka sister pui te po third floor a hen an lo om chu wang chuan kan chhuam mai chuan an thivek don a sin in now te ho kha wa ko khom la ni chuan hen kang me te hi thel dan zong zok te yang a han tia ma se kan ho thu pa chuan kang mai thel tu min tiong le nem nang ma chan chok tu kan lo min tiong an tia chu tiang tu ani lo mi khing ve thon nia he tiang hin kan thi tiang ngot thei lawang khoya ma ka tlam bo don le nem kang mai hi thel ve vatula ti chuan he boy nei chung fel vat zo kang an ti chuan ole ni le le tin anau te ho chu bucket le tui lo lang hal vat ro an ti ya ti chuan kang mai chu a thei dan dan in an han thel ta he ti lai hin Cecilia po chu pon lama chu na kon chuaka ti chuan ko do lama chu na kal phei zela chu vele mi pakhathian a ka ron hup ta chat mai ni kho khalo chuan a om zui ta a ron ha ko chule me chuan hun pakhata hin alo oma akut le ke de chum phuak lat maya amit pon tuam ta ta amit tuam na an han phel chuan a han hoi kwal vela
stay sa hin lo dinga in chung pakata hin lo om mi hausak mel deuh mai chuan an lo en deuh thup maya asiga chuan apa chu lo dinga le thian deuh tuna hian kan lilam le tur chu ka fanu hi ni e sisile ni a kumsum ni le pan hi ni ti chuan nan ani boka mi pa nan la khoi ngai mi lo virgin ani hi tin han puang vel ta chu ta le nang lo a han ti chuan apa chuan niang chu mole kha mai al kha eng wang lo nge i fo lo mai thea ma se ka ti ve ka ni kha ti chuan helai muna ka khoi theina to chain in omna in hal mai lo ko chu ti tu ka nei hle nem nang hiam poisa tam tak min pe don ani tin han soya chuan ke hi min dem mi song che dem tu ri zong don ani chuan nang ma kha in dem ang che ipa po trampui na chang khoi lo wa kha tiang ai om kha tuna chuan nang ma tang ei hian poisa tam tak kam don ani en teule thian tu a mail te a pian te a taksa te hi siang tam tak man chu ani don ani hi a han ti chuan i hap thak le mai i fano chu midang ten hena khali tu mo chu po voi khat na ani to lo le ngal mi khing pui niam mo ni le a han ti chuan apa chuan ngoi mai te din a mai chuan beng ha ta thoi mai chu ta le mi pui ho hena chuan le thian tu in han chang chu nang le cheng nuai ni tong in bul ton phatong o a han ti ya he ta cheng nuai li o han lo ti ni lo cheng nuai ngai ka lo chang nge han ti ya ke man cheng nuai re tin han lo ti le o cheng nuai re ve khat cheng nuai re voi ni a han ti chuan an nong lam tang chuan mak ta duai khatin ka lo chang nge an kon ti ta chu ti mak ta duai khata chang tu nom ta ka chuan sisile po chu a on meng kok maya a lau thong ta khop mai a chun zom hi episode le kan kon tianga ti chuan kumin sang ni da chum ni pa Christmas roi the na tu Bethel Center nu le pa enkol tu mumal nei lo ten enkol na mun ania hemi munatan hian poisa kan han tuak saka kan channel kal tlang hian tunai hian cheng sanga bovel chu atling khom ve towa ti chuan tun sang ni da chum ni pa Christmas ta kum tha roi the na an roi the ve na tu engemaw zat alo tling khom ve theina turin donation ani bang me chu ke mani mi mal thuin kan han khon ve a elai hianin gp na turte kan tak langa i thinlunga lo thok ve mi ani chuan atam luat lem luam lovin i lo ti ve don ya o episode le kanin movek don ya